LV Entertainment thlir tu te chebe le vekule tun tumpo Hindi film thau munom tak mai bawal ti kanen don ane kancang tu pa ber Ajay Dixit hi Lucknow school pakhata history zirtir tu na thoka athanom khoweng te pon an zain anlom mai achan chu Ajay Dixit hi azam na turani phochuaneng dot po soi shelawa phua po a phua chop thiam lutuk ringot ma se hetia dot manga ashing non man reng zongero Ajay hian no mati to lo tul mai zan khachu a thian pa bipin a hne na mi zong zong ina dot sen thia thuna amol phodan tur le aza tur zia shilin Ajay chu lungai lok ma chutia thuruk tu man shelawa anla za lai chuan nula mel thatak mai adu zong tak nisai chu atong hlau mai le nisai he nula mel tha satlia ve mai nilawa harwang tak azirna lama po to parni phangat nin inring tok na po anei tha ama chau point a hlim thei zel mai ma se van duai thlak takin a no pan lai khan fit santi mai epileptic keini mizo ina phung zol nan na kan tiang kha aneya chuwang chuan damdoi ei deuh reng ngai ni sai hian me chathian chu nei ve ma se mi pathian ero anat na wangina nei ngam lo pha chutia ma hmangaya du tu Ajay Dixit a hne na kumsom liam ta phung zol thin thu epileptic nan na nei ti ni sai na shil hnu chuan Ajay pon kumsom ni liam ta lei bar thin thu shil vein ni sai chu adu chi takalo ni bok nen nupuya ansung terem ti na thlapin anei ta anen nei zo fel chi chuan ni sain adam doi lo ei theng lawangin a phung zol tlat mai le anu le pa ten an buai pui lai chuan Ajay ngai to na zong zong a buai veka chumi zana tang chuan ni sai chu a phung zol le thu tang ti hlawin Ajay chuan alen chuan na tura po a hroi tel ve du lowa azapui ni ti achiang tamai niang amazat nuwa po ala chopui du lo wangin Ajay nu le pa te pon an lo hre thiam trana ma se ti ngai na vakan hre chuang lo zan khachu nu pa ngan chua dun thei lo chan le achan berarin aphung zol thin ti po in nei ma hril lo ani lo dan te ni sai chuan lungoi lo takin Ajay chu zota mi zinga phung zola kai le thu chuan mi musita to mai Ajay na hlau thu hril ve ngal thin rimin ni sai chuan a beng thuaya Ajay airo ain sum thei ram chumi zana tang chuan mudun to lawin khuma anin mutchoka anu le pa te pon an fanu ni sai chu khongain Ajay anen anin kar chen fel dan an ngai tua ma se no pang exam chuan lomin Ajay an ni sai chu khoya ma chu pui du tlat lo chutia lungoi lo taka sikul kal hnu chuan no pang zona po chang pai lo na Ajay ngai tua na chu akal thui hle ti hriata azir lai no pang te zinga MLF pa ti hriat lo chu a beng thuai mai le chu ta tang che chuan bawrok so sang chho tran hle in azam na po a hlo na sa hle ti ain hria chuti lai chuan ni sai po anina lo valeng in Ajay chu anun thentir mai lo du ta ma se Ajay laka ni sai chuan be se na la nei thu soin thena la du chi alawa ti chuan Ajay po MLF pa ben wangin buaina tok don chau ti anu le pa te pon an hriat puya atuka rina ngein MLA chu an school principal le Ajay te muturin school aron kalngal MLA chon Right to Education Act section song pasari 1 le 2 in atarlan angin zirlai no pangchung kutlak tu chu shem thei ni wangin Ajay po he school chau ni lo sikul zong zertir tu ni na cheltla ka ni le ni lo enfia thaturin principal chu tia chumi chung chuan Ajay hi a shem nan ban ri turani tin MLA chu chuak ngal mak mai le khomi pui te pon na chanchin an hria ta tang chuan an lo enda na dang veka atu ka train school no pang ho pon a history subject a in do pui pahni na chanchin an zir ma bak po Ajay awangin an zir theilowa ma se history subject aya in fiam na hunan man zok thu azir lai no pang pakhat ne na tangin Ajay chuan a hreta chuta che chuan Ajay an ban hlen ani lo nan shemani laya history subject a
azirtir mabak in do pui pahni na chanchin chu azirtir chunjom theidan tur a hret chuak tlat mai le a thian pa pon ngai dan chu thalo ti puin an principal hne na po ashila shemani chung na zirlai no pangte hne na in do pui pahni na thlen na hmuna zin vei wa pa online manga zirtir tur thu sai ngal in do pui pahni na thlen na hmuna azin theinan poisa che mamoa chuwang chon piang thar omang takin apa hne na insiam thata mamo zia le nisai po len chu puina hun rem chang ani zia shila nisai le an fa pa ten rem thaina turani phot chon tin aje pa chon an summa mo za tur chu pe ka tumta nisai shwai tel tum chan a thian pana zo chuan apa suma be se wang cho shwai tumani thu aje chon shil tatlat mai le chuti lai chon nisai ro alo hlim hle a aje nu pon amman tur bik poisa tle mo jong lo pe pon vein aje hne na po lom thu shila ma se je ro chuan adu wang renga shwai tumani lo thu le azin chungan ina lo omri turin nisai chu atita dai mai le in thena lekha aruka alo da reng po nisai chon phor chuak ve bok ma se in ngai tua cheng in drawara da lut le a ti chuan huai sen takin aje hne na anu le pa te poisa manga kalve tur thu shil mia mai le aje pon na poisa ne lo ti hria da wangin ti ngai na waka shelawa atu ka chuan an chuak dun ngal thlona po an thu dun mi alawa aje thunna fu che lo nge ni lo ti boy sek tu tong tlat mai le peri san thlen nuwa po thlona lo ti boy sek tu ami ngai do pa bek le a bek lo in an wangin anin thleng pala atu ka train thom no trial rek ru ka ha ka ngai tatlat mai le ti chuan peris kho pui po nisai ne na sang ve ve nan fangkuala nisai chu nulad lai lo chua wa tam deuh to wa nge ne peris hriat reng na thil tur engei ngamo lakho min hun nuam takin a hmang theya ma se je airo in la zirtir tu tokin in do pui pahni na chanchin no pang ho zirtir tum na lama a museum kalna hun chu adik lo tatlat mai ba sakal du le na taxi chuan man po arin ai lo to ma thum na leituma lu na dora po ke korte ba ka leingam lo chuwang chuan an ho hnuwa nisai hun man thiam bik zia hmuwa atu ka tang chuan zirlai no pangte hne na in do pui pahni na chanchin a zirtir theinan nisai chu len puya som ta top mai le chuta tak chuan nisai pon anin nei tir khan ramdang mel hriat lo omna hmuna omang me ni dan le a mel hriat ve chun a pasal aje po mel hriat lo ang me om dan te chu a sei chuaka ma se leng tur chuan atu ka an chuak rol dun thau mai taxi po mangam to lowin peris tawara te an lon duna an kalna piang chu in do pui pahni na nen ain kung kai na po aje chuan hrelo ma se nisai chuan lo hre thei zelin azirlai no pangte chu in do pui pahni na chanchin aje chuan a hrilve zung zung thei to a mla po na lo en ve kar mai chutian wa kwal hrep lai chuan aje nuin nisai hne na in nei lai ngun pek dana hria du wangin a ron phona drawara da thun nisai na hril hnu chuan anun la ka tumna lama in thena lekha drawar chung mi chu amutel ve tatlat mai le chuta tang chuan anu le pa te ngai po a tha thei to thot lawa chuti la chuan a je le nisai te chu Poland le Normandia te local kualin Hitler le a hoten lo dawa wanga sipai thalai le upa martar ta than mol zau tak chu an lo tlo me ka Hitler le a hoten lo be dan chanchin ngai thlak pa an fan kol me chuan aje po en kana hmuna om ve tak tak angin asuang to na kal thui thei hle a Hitler ra duam na wanga mitam tak thina chu suang to phak ba ga rap thlak lo ni don ti a hre thiam thei mai ti chuan in do pui panhe na chanchin a hriat bela piang te chu azirlai no pangte hril ve zela anua thlona a bek thleng pui pa nen Amsterdam a anin muhlol mai le thumhna po anin hak thleng ngal hmaka atuk zing train in do pui panni hun laia an frank ta chung ko biruk na pindan chung an vatlo ngal pon chok thailawa om chung poin an frank chu Hitler rang lo takina pindan chunga nei chuna hlimpui ve thei ma chulai mun an tlo zan chuan aje po apiang thar ve tan nge ni
thi ma ngeya thil ti du ber ni sai hne na azot vet lat mai ti chuan ni sai duang thlapin thom hnomoi taka in bel tira munoma ti lu tuk ringot anua theitui tam tok mai por calculina in pui le a an chan chin an line hriat ton lote in thil du nen lam tu lan valam dun ve nge a ni sai po ahlim ve hle ni tur ani nu padangang thaw hring nun hmang ven ni ti achung te pon an lo hriat ve theinan an lam lai video chu a post ve tlat mai ti chuan an khualak naw lama po an lo hmungal veka an MLA ber po abang chuang lo ti chuan a jele ni sai te chu Hitler ram Berlin lam lo pan le to in aram moi zia te chu an hmu thiama ma sai Hitler ai ro chuan aram du tok lawa a thenom ram du belwanga poisoi lo tam takan thi wangin a je pon Hitler sual zia le duam zia soi char mai ni sai ro chuan Hitler anga duam le chanto kalung oi lo theu kan ni dana soi ta zoka chumi nu chuan a je te nu palam live video lar wak thu bipina na ron shil tatlat mai le a je chu lung oi lowin mol phau taria wa ain ngaya ni sai ne nanin hau shepta ka chuan awan doi lutuk thina wanga nupui phung zol thina nei thu ni sai hria thiam thei tur na je na soi chuak pal hlau mai chu tatang chuan ni sai pon ane rem le thei bei sei to lowin hun rei tak chung in thena le kha lo kol to thu soi chuak ve a ma se je chuan in then em chu alangai tua phalo ti chiang mai ti chuan Hitler sul nu zong te po a je chuan ma chawna fanga Hitler thina hmuna po hriat rangna lungphun ro pui tak om lowin motor dana hmuna hmana lo ni ta jok te hmu chuan Hitler anga chanto kalung oi lo le dua manizia a je pon in thre thiamin dot mangan nun aya thudik lang tlang taka ashing nun man du na ril ru nei chhotan tlat mai atuka ho turanin buat sai lai chuan phungzol na nai ma nan hlo om tak chanto kalung oi lo nai na kentel dot manganun mani masial na midang poi sak nei lo na te a vei thu a je chuan ni sai hne na shilin ngaidam adil mol ngala ngaidam dil na na chutin ho talo chuan Auschwitz lama anu pa chuan kalantum ta jok dai mai an thlen chin an nu le pa te hne na an shil ve zel boka an lom dun zel ti an hriat meu chuan anu le pa te thla po muang hle ti hriat ane ti chuan Auschwitz a Hitleran mi makta duai chuang fe khung khom na hmun chu an vatlo a ran ang me en kolan ni dan te le thina hmanga hreman ni chan le wang zong te chu ajeya na zirlai te hne na shil ve zela chumi zan chuan vanei thlok takin Auschwitz camp a lo om to ladam pakhat Alex Grassenfeld ta thu sen ngai thale theya anupui nen Auschwitz camp a ashan ve a dan ni tang chein anupui ei siam thin le jing tho vela mel mu tur lo om thin te haute te in hnial pui tur om thin te om lo ta ka tang chein Alex chuan anupui hlut zia hra thiama ma se lo tlai to si chuwang chuan an nu padin hun anga an din velo nan kal khom te hne na Alex Grassenfeld ta chuan du sakna hlan thewa atuka zuwa thana hlo manga mitam takan thana mun gas chamber an fan le lai tak chuan rin lo dawin ni sai chu aphung zole ta thut mai le aje pon kalsan mai lowin anupui ni thule re lo te ron har chua tur thu chulai hmuna lo om te chu a hril mola anu re vak lowa ni sai ron har chua meu chuan makati hle ti hriat mai aje pon aduat sot hle a atheyang to ka chok ve zelin laknaw lama hon tum to a anu le pa ten be se lo dewa anu pa melan lo mu chuan an hlimna sakher mai aje chu atuka MLA le an sikul principal te ma bana lekha thelu pain no pang zirtir tlaka an ngai lo zia le azirlai te po aming thatnan apastir vek thinda na shil hloma chuamai tumlai chuan MLA pon surprise te san lo nei thu soi ve ngalin azirlai no pang te pas vek wanga zirtir tu thain an sikula chua san an remti lo thu shil pain abana lekha po apo thler sakngal sikul kota po azirlai no pangten hlim takin lo ngak thapa methil nei that ringot ngai tua hun man chuan a hlim theilowa
nei chuna lung oi dan kan thiama malam kan pan ve zel thei chuan he khovela po hian hlimna kan hmu ve thei don ani ti aje pon hre chiang to hlein atop ta ne hun man nom le